A chuvang ka kan print a chhuak final kan thlen tak tak hma in an rawn dah ta hram dawn nia. Member thar lanna kan lo nei anga Pu Lalhmingmawia, David Lalhmingmawia a ni. Pu Lalhmingmawia te chhung nawmna khan lo ding thei ula. Chuan a lawm nan kuti beng hmasa phawt ang hian. Pathian hnenah i tawngtai ang. Duh lohna te awm lova chhungkaw tin hlim tlang taka i biak buk thianghlim lo kal thei. Amen. Pathian thusawi hi ka chak em em thin a, amaherawhchu ka sawi thei lova. Hetah Gospel Baptist Church lamah Pathian thusawi na ka han nei thin a, keimah tam tak ka nun min ti puitlingin Rahbe ai chuan Rahbe lo hi lo mawh tho tho zawk a nih hi. A thil dangah hian talent ka dawng lo a, Lalpa'n chanchin a hril tur min pekna hian talent chiang takin min pe tih hi ka hre em em bawk a ni. Tichuan minute sawm, minute nga an tia mahni pastor te rawn kal kha chuanin Vawiinzingah min rawn phone leh minute sawm a tia ka lawm khawp a. Tlem te sawi ka duh a, tunlai kan ringtu nun hi ka en ka en hianin eng eng nge in ang tih chuanin eh, Aigupta ram atang chhuak Kanaan ram la lut ting si lo, Jordan lui inkar a cheng a kan tam tal tur a ni tunlai hian. Chu chu a nge min entir? Lalpa kut chak chauh beisei a a hnung zu hi kan tam tal tuk a ni. Lalpa man min sawm rawh, hna min pe rawh, chumi kha mi min pe rawh ti ringawt, pek ringawt hi kan beisei a. Hei tur hi a ni lo. I ke i ke phai rah piang chu ka peng che titu Lalpa thu ngei chuan in engtin nge rawn sawi leh? Lalpa kut chak beiseitute chauh ni lovin Lalpa thinlung hremi nih hi a pawimawh zawk a nia. Lalpa kan biak ni aiin Lalpa mi biak kan nih hi a pawimawh. Lalpa, Lalpa betute chuanin Bible an chhiar a, chu Bible chu tih dik an tum thin. Mahse keini Pathian thu tak fate chuan tih dik kan tum tawh lo. Pathian thu zawkin a dik zia keimahni min ti mual phai dik zia lam thuah tir thin a ni. He nun hi kan pawh a tul tawh. Kanan ram kan luh hun Lalpan kha le kha le man le sawm a che rawn ti tawh dawn lo. A thu ke kan pen ni piangin he khawvel hi kan ta ni tawh. Engati nge? Johana bung thum chang 60 ah Fapa Isua nge min pe tawh? Amah chu kan tan Lalpan min pe dawn tiin kan hriat sa tul. Kan dil tluk tluk mai a. Dil tluk tluk lampang a ni lo. A thua kan ding nge hianin Lalpa lawm zawk. I lawm nan chauh nge Lalpa i zui? A ni lo. Ka lai tlem ka rawn chhiar zawk ang e. Exodus, Kawl hi ka chhiar mai dawn a, Mizo Bible ka nei lo chu min lo hrethiam mai dawn nia. Exodus, Bohnih, chang 11 ah, Moshe li chi do ka mimi a myo da chi lo shi ya do dua yui, tu ro hmu tha ya do chi ya ro ku chi shu le yi, mimi a myo da He lu tia ku e ko du lu yai di go me le pa le chi shu yue a be du mya ma shi di ma shi di go di do ka e ko du lu go ta yue te the na hniau tha le i Moshe chan chin kan en chuan in Pathian in a kai hruai khaw in a hruai in a nu hnu te te nge in a run pui tling a Pharaoh-a fanu a fapa in farnu a fapa in a awm a nikhat chu a va chhuak a. Aigupta nin Hebrai mi an vawt a hngek mai an hmuh chu ama mihrinna rilru, amah a keimah hnampui, keimah hnampui leh keimah anga eh keimah hnampui mi zia a ni tih kha mi rilru pu in tualthahna va hrim chiah mai. Chu chuan a rian min entir kan tih chuan helai hian. Kei hi chal thleng ka nia, kan nu hi zah hau a nia. Ka chal thlengna leh kan nu zah hauna hianin Lalpa ti ropui ngai miah lo. Lalpa ti ropui te chu Lal Isua tho tho a ni. Chu kan nunna ni tlat mai a ni. Tuna nu hi keimah ka ni tawh lo, Krista chu keimah nung a ti a ni. ringtuten tun hi tun hunah hian kan ti tak zet a tul tawh. Mosia chuanin ama hnampui leh Israel mi zia Israel hnam tiin ani chuan au a tan a, chu chuan tualthana a thlen thin. Hnampui mi zia, hnam mi zia rilru te reuh te kan put chhung zawh chuan Lalpan in hmangaih dawn lo. Kha kan thil tih khanin buaina tam tak a chhuak zel a ni. Kei chu Methodist ka ni a, kei chu Presbyterian ka ni a, ka pi leh ka pu tang an ni a. Khatiang rilru pu reng reng kha chu Pathian an hmangaih lo. Kha pi leh pu thil tih hlui te kha kan hre reng a, Pathian thu nu lah kohhran kan vei tlut tlut tur a ni lo. Ahh Pastor khan ti mup a na sawi ka hriat reng chu. Pathian thu ni lovin Pathian bawm hi kan zawng reng a ti hlawm viau nia tih kha. A ri sak mai mai a ni. Pathian thu hi kan ke pen a tul tak zet a ni tih hi ka sawi duh bawk a. Tichuan Mosia chuanin an a hnam mi ziak kut avanga thil an tihsual chiah mai chu Aigupta lal Faroa rilru a hriat hnuah a tlan chhe ta. Thiamna thiam chhuak tak a ni aw, fing tak tur leh tha tak tur chu a ni. Amaherawh chu a thil tih kha a finna leh a thiamna hmang khanin eng nge thlen? A mihring mi ziak khan hnam feeling mi ziak khan eng nge thlen? Tualthahna thlenga awm ngam tawh hlan chhuak a Midian ramah hna zawng zawng a hniam ber ber ang va va veng ta. Chumi mi karah chuan Lalpan hnimbuk atang Pathianin a rawn ko va. Chumi hnuah Lalpan a mi Israel te chhan chhuakin Lal Pathian an tir tak zet mai chu Lal Moses a ti ngai suh, Lalpa tawng ka thiam lo, dangawk bik a ni. Kaw chu a lu lo si lo duh pel a inva ti. Pathian rawngbâwl tur chuan kan tling lo zia kan hriat a tum. Zero nun hi kan mamawh ber a ni. Keimahni kan khat ve ta chuan rawn sawi mahse eng pawh nge ni bik a tih rilru kan pu tlat. Zero nun a ṭul Lalpan min ko tak tak chuan e Lalpa rawngbâwl hi e a rem a hahthlak a nia. Sanghnih kum khanin Yakhan State ah ka chhuk thla a, Sanghnih zanga kan hlawh thla chan leh pawh ka nei lo. Amaherawh chu rethei dai kan awm a, Lalpan mi tam tak chhandamna pe chhuakin Pathian hian thlarau bo kan hruai teuh mai a ni. Ka thil ti a ni lo, kei chu hmanrua mai ka ni. Mosia chuan tiang hmang i tiang kha thlak aw tih Pathianin an thlak mai chu rul a chang. Kha tiang kha eng a ti nge min entir chu ange tih chuanin kha tiang khan nunna a nei tawh lo a ni. Amaherawh chu Lalpan thu an pek chiah khan kha tiang kha Rul ah chuan thei tlat mai, thil a ti thei tlat mai. Kan nunah hian keimah tih rilru kan put chhung zawng chuan Lalpan a ropuiin a lan chhuah tir ngai lo ang. Thi dawh hnu atang chiah tho leh nun a lan chhuah fo thin tih kan hriat fo a tha a ni. Ka sawi tawn vak lo ang, minute min pe tlem sia, Pu Ding aw awm em lo tih phal tih ka hlau a, kha lo kha ni mai sela, nikinah Lalpan a rel hunah sian chhoh zel ka tum a, chu chu kha lo kha ni mai rawh se, Lalpan hman hi sawi theuh rawh se. Kan thil pek te hlanin Pathian hmai lo pui ang. Hallelujah Kan Pa ropui leh thianghlim Pathian te Pathian ropui te ropui Lal te Lal i nih avangin i hming chu fakin awm rawh se. Lalpa kan Pathian vawiin ni khawvel i siam tan tir atanga tuman hmuh ngai loh Chawlhni thianghlim Lalpa nangmahina min hmuh tir a, damna te, hriselna te, chakna thar te min pekin Lalpa helai biak hmun thianghlim takah Lalpa nangmahina kan zavaia min hruaikhawm leh avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian vawiin i kan rawn kal khawmin i malsawm tam tak kan tawn zinga mi Sawma pakhat te, fai tham te leh thil pek chi hrang hrang kan rawn keng khawm leh e. Lalpa heng te hi nangman ringtuin min lo pawm sak la, chuanin a petu ho zawng zawng hnenah an mamawh zawn theuhah Lalpa malsawmna tinrengin vur i vur dawn avanga kan lawmthu te nen tho leh Isua Krista hmingin i kut hnungah kan rawn hlan e. Amen. Ison Sunday hmang thei tura Hun tha min petu leh min inkhawmtu kan Pathian hnenah hmasa ber ropui nawng rawh se. Amen. A hmasa berin hei IMCF chu kan thupui kan hre theuh a, ram tinah kal ula thil siam zawng zawng ten an chanchin tha i hriu ro ti a nia. IMCF leh Mission hi tui ro tih insawi a ngai lo a, kan tui sa vek a, Kan first priority a ni a, IMCF ina ngaih pawimawh ber chu missionary te khawvela chanchin tha puan thar hi IMCF ina a tum ber leh a thawh pawimawh ber a ni tih hi a hmasa ka sawi duh a, chu chu kan hruaitu hmasang tena IMCF lo dintu te hnena Pathian ina mawhphurhna a pek chu a ni a. Chu chu nasa takin IMCF chuan kumin thleng hian a thawk a, chumi kal tlang zel chuan vawiini Mission Sunday hi Pathianin min hman tir a ni tih kha hmasain ka sawi ru a. Tichuanin IMCF hi hi eng kohhran nge kan tih chuan fellowship kan ni a, amaherawh chu kan kan base ber chu mission a ni. Mission kohhran kan ni tih hi ka insawi thei awm e. Chuvang chuan kan rilru zawng zawng te hian A, hnam tin chi tin lengkhawmin Lalpa ram zau nan thawk ho tura Pathian mi kohkhawm te kan ni tih hi member te hian hre thar ila tih kha kan sawm duh a, tichuan kan thupui hi kan phawrh leh hle in ka hre bawk a ni. Hmasain IMCF chu kum sang ni leh 70 September thla khan lo din a nia, 27 September thla khan lo din a nia, chu kan sawn hawi sawi. Kan missionary hi INCF hian biak buk te, pastor te, thil chi hrang hrang mahni pawimawhna kohhran vel thleng pawhin a neih hma hian mission field lo nei dawn ni tih hi hmasa in puang duh a. Chuvang chuanin mission hi kan first priority a nih tih kha a nia kum. A la fiah chiah lo a, kan han nghak zawng in kan technician te an buai deuh hlek e, Doctor Chhana te ho kha a lo buai deuh hlek mai a tih kha i lo nghak hlauh la a rei lo ang. Hemi kan inpuan mission thawn kan chanchin te kan sawi anga kan missionary rawngbâwl mek te Chungchang an sawi leng a, chumi zawhah i card hi an rawn sem ang a. Tichuan an siam laiin i kan card kumina kan intiam dan tur chungchang kan sawi lawk ang a. Hemi hi kan rawn sem dawn a ball pen ah, tichuanin hei a pan hi a ziah thei a nia, lehlam lehlam a ziah tur a nia, hming leh tiam zat leh sign leh date kha a awm ve ve a lehlam leh lehlamah khanin. Chuanin kan tiam zawh, sermon zawh hianin kan intiamtute chuan kan thlep anga a lai chiah hian thlehna tur a awm sa a, a dah khan kut a thlep tur a nia, a lian zawkin a ngaih chang anga a te zawk kha ih a rawn khawngtute hnenah i lo pe let leh ang. A chhan chu kan tiam zat hi keini kan.